Ama sign chi bai ve kule tun tum kan video chuanin SBI clerk salary structure SBI clerk tehlo ani ang chu pay scale kha kan en ho do nanga ama sa kan soi du chu kan topic soi ho ang chi te hi kan vani na emo kan va experience te ani vek kher thin lawa chuwang chuanin soi dik lo lai te tle ma lo dik lo lai te om thina ambik takin salary structure a po hian pay scale hi revise reng te ani thina chuwang chuanin kumtin mai hian neu ang chi te kha up le ka tiang kat te emo scheme thar te tiang khan lo om zela kat te lo oma chu ba ka bill te po lo om thei thina ni a thoka te le kan thona hnu te ani vek thin lo wang hianin ka tiang zong ka kan va si se lawa adik lo lai te a fel hel deuh lai te lo mani pon comment lama chu tiang zok chu ni tiang tur hi ani mele tiang khanin comment lama in shul thin tai la kan thlok pui ka ring ani chu topic kan lu main kan soi du ni sela ole masaberin SBI clerk salary structure tuntuma hianin kan en ho do na kan topic kan cover tur te chu pakhatna chuan basic pay fresher ho tan SBI clerk kan inziak linga chuta chuanin starting salary a engza nge fresher ho tan engza nge kan tranang ti kha ninga chuanin allowance sang dearness allowance te transport allowance te travel allowance khani thawang chu chuanin house rent allowance te city compensatory allowance an ti te tin atobera chuan katiang basic pay le allowance sang kan bel khoma kan hlo turang a total pay yang ani chu tiang te chu atopa kan thlir ho don ani masaberin basic pay scale hian taila basic pay scale kan ti chuanin allowance sang le ham thatna khatiang pocket money emo khatiang chi kha telmi alawin a basic pay kha kan en masanga tuna kan muang hianin SBI clerk salary pay scale chu hetiang hi nia cheng sangkhat jasari somrup panga 655 by 3 13730 815 by 3 katiang khan om du amaya hei hi enge omzia hemi salary structure hi enge omzia ti hi kan soifia donani ole masabera chuanin 11765 hi starting salary ania SBI clerk kan inziak tinta khata masabera kan basic pay turkha 1165 tinani chuanin kan inzia tlin a starting salary 11765 kan dona tangkhanin annual increment 655 hi kumtin om donani chu hei hi 655 anita chuan heta 3 pathum 3 lawom hi after 3 years tin anita atira khan kan soitang khan 11765 hi kan hlota a ti chuan kumthum hnuwa kumtin 655 increment annual increment om chuanin omzia chu akum khatna chuan 11765 plus 655 kha basic pay turinta akum ni na chuan 11765 plus 655 into 2 hey 655 hello double tonga plus hemi hi kan hlo turan lenga chuanin akum thumna chuanin 11765 plus 655 into 3 years ini tonga chumi chu 13730 ilo ni donani chu hei hi ni ta 11765 starting salary ania chu kumthum hnuwa 655 kumtin annual increment apung om chuanin kumthum hnuwa chuanin
kan salary tur chu 13730 hi 13730 hi lo ni don ani chuanin kumthum hnuah 13730 lo ni ta a chuanin annual increment hi kumthum hnuah 815 alo ni le don ani chuanin 815 kumthum hnuah alo ni a 815 kha kumthum increment annual increment kan bel chho char chuanin kumthum hnuah khan 16175 alo ni lenga hei hi ta hian lo lang ta chuanin 16175 kha kan hlo alo nia kumli hnuah 980 chung kha kumli chung increment omle char charanga kumli chung kha kan bel chho char chuanin kumli hnuah chuanin 20095 hi kumli hnuah kan hlo tur kha lo ni le ta chumi kumli hnuah chuanin kumtin annual increment 1145 hi annual increment kumsari chung omle don ani chumi omzia chu 20095 plus 1145 kha kumtin om don tina ni ta kumsari hnuah chuanin kan hlo tur chu 20095 plus 1145 into 7 hi ni ta nga chuanin 28810 kha kum after next 7 years akan hlo tur chu lo ni le ta ni 28810 chu 28810 hei ni ta chumi hnuah chuan kum khat hnuah 2120 annual increment in lo pung lenga 2120 annual increment lo pun chuanin 28110 plus 2120 bel taila kum khat hnuah chuanin 30230 hei lo ni le chi adon ani tichuanin 30230 hnuah hian kum khat hnuah 1310 increment oma chumi omzia chu 30230 plus 1310 kan bel chuanin kum khat hnuah after 1 year kan hlo tur chu 31540 ani 30230 kan kum khat ei 1 hi kum khat ani a kum khat kha 1310 annual increment omanga chumi kan bel chuanin 3140 hei hi kan hlo tur ani chuanin pay scale ah hianin minimum chu 11765 hi minimum ani a chuan 31540 hi maximum ani chumi wang chuanin 31540 kan hlo to kha chuanin i annual increment khawm to don lo tina ni chu chuanin basic pay scale summary ni china kan an soita kho kha highlight a summary kan en thuak anga atir bera khan basic pay scale kha kan soitong khan claim bera 11765 ani chu starting salary nia kumthum hnuah annual increment ten khan 13730 kumthum aliam le in 16175 ani lenga chumi kumthum hnuah kumli adang aliam le in 20095 ani anga chuanin 20095 atang kumsari aliam le chuanin 28110 annual increment alo nianga kumsari hnuah hian kum khat aliam le in 30230 alo nianga chuna to bera 30230 kan hlo atang kum khat aliam hnu khan 31540 kan lo hlo don ni chu kan hlo san thei ber ni basic pay ania tuna kan soi hi kan hlo tur zong ani lo allowance tenga kan chhut tel lawa basic pay bi ka khanin hei hi atam berani tuna chuan basic pay lo lam allowance lampang en le taila maksabera chuanin other allowance clerk salary a hianin dearness allowance oma SBIB ka hianin dearness allowance a DA a hian sanga zathum le som pahni transport allowance travel allowance a hian zali somni panga house rent allowance a hian sangkhat le zariat ania
chuanin city compensatory allowance 4 to 5% of basic salary tinia kha other allowance ho chuanin kan allowance mu na tur basic salary ba ka khan thlo kan mu na tur kan pocket money nge kan ham thatna kan ti don nge ka tiang kha ani a chuanin palina 4 to 5% of basic salary hi achu dan tu chu atira khan kan soitong khanin a basic a khan i minimum as 11765 kan thloni ta a chu 4 to 5% ni chuan 4% ni ka chuanin zali somsari kha hemi city compensatory allowance a hian atir bera starting a kan thlo theita a 5% alo ni chuanin i zanga somre pariat vel kan thlo phadon tina nia hemi city compensatory allowance bi ka hianin chun approximate in zanga ang te pon lo chu taila starting basic pay a khan zanga kha i hemi city compensatory allowance bi ka hen kan bel don ani chuanin tikhan nichina kan enta kan khanin kumthum dana te kumli dana te kumsari dana te khanin basic pay kha increment azir khan up char ta chumi kan basic pay azir khanin 4 to 5% in kan basic pay kha tikhan kumthum dan emo kumli dan emo kumsari nuwa emo kumkhat nuwa emo tikhanin 4.5% vel 4 to 5% vel khanin kan basic pay kha i kan multiply nga chuanin chu city compensatory allowance za turani eta hian minimum le maximum atir le topa city compensatory allowance kan hmu tur zat kha aseilu tuklo nan thuilu tuklo nan kan chu thuk to ka kan tran tira kan soitong kan zanga vel kha city compensatory allowance a hian kan hmu theya chuanin atop bera maximum a hian 31540 hi kan basic pay ania chu 4.5% vela kan chu chuan sangkha zali somni hi city compensatory allowance a hian kan hlo thei don ani chuanin total allowance a hianin dearness allowance transport allowance house rent le city compensatory allowance zong kha kan bel ta a chuanin nichen kan soeng khanin city compensatory allowance bi khichu atira khan sanga ania atop bera hian sangkha zali somni ania chuwang chuanin minimum le maximum tin kan da maya hei 7537 hi chu headline pathum bik a thlo khanita a chuanin zanga hi chu hetami city compensatory hi achan chu basic pay kha kumthum dana te kumli dana te in up zela wang khanin variation kha tama chuwang chuanin atir le topa kan chuta total allowance minimum a khan 8037 alo ni tanga chuanin total allowance maximum a hian I heta 1420 nen kan bel khan 8957 hi total allowance maximum ani thei don ani kha total allowance minimum le maximum big khani chuanin SBI clerk kan hlo zat pay scale kha tiang hian han summarize taila han khai khom taila ama sabera chuan basic pay scale a kan soitong khan a minimum 11765 kan hlowa ti chuanin nichina other allowance ani ta hi basic pay scale ani ta hi allowance belkhom total allowance belkhom kha atir bera chu 8037 ania chuanin kan hloom zat vel chu I starting salary a khan 19802 cheng singkha sang kwale zariat le cheng ni vel kan hlo don ani kumthum hu a khanin annual increment nen khan kan basic pay kha 13730 alo ni lenga chuanin total allowance po hi kan basic pay atanga 4 to 5% city allowance I city compensatory allowance kha kan chu zela wang khan hemi total po hi alo up ta 8155 alo ne ta chuanin kumthum hu a chuan sing hi sang khat zare somvet panga veran hlonga chumi kumthum aliam le chuanin
i sing hi sanga le cheng li vel kan hlonga chumi hnu kumli aral le chuanin sing hi sang riat zanga somthum paruk kan hlonga chumi hnu kumsari aral le hnu chuan singthum sang ruk zakwa le som pahnih kan hlonga chumi hnu kumkhat hnuah chuanin singthum sang kwa zal somhnih pasari anianga a top bera kumkhat avei le chuanin singli le zanga vel singli le zali somkwa pasari vel hei maximum a SBI Clark tena an hlo thei ani an hlo thei sang ber aniang chu khakha SBI Clark pay scale summary tlang pui chu ni